Um tana bokhata dai ti bible study nei pita chakhai to ta thasa parong na hilim ni pa ha cha to ta pa ha pita thapi chu dau pita chakhai to la bethel in sia bethel im sia ta kha vorai khan ta mila he ma pu no dai ti cha rei thei cha ma lei ta no ko cha mila ha cha khi trai cha sala ti ma in pa pu vi hi a ta bei mau ta cha ho in ta cha wan cha ta pa hnai ya ko ta ti ma in pa pu ha pi mo ai ko ti pa na cha khi ta la bible study man he le ta a bei bi ma chu wa cha wa ta tha cha na Ruta nau an hei a, Ruta thlachhan an vawn hei sela tih chu khai dawt a chulai hi Pathian hma kunin tawngtai ang u. Kan pa van ropui mi min hmangaih em em thin tu Lalpa i khawngaihna te i zah ngaihna te Lalpa nangin a tharin mi chantir zel a. Lalpa vawiin ni thleng leh thei turin damna hriselna tha te min pe a. Lalpa heng te hi kan fel bik vang te, kan that bik vang te ni lovin Lalpa i khawngaih khawngaih chhawn leh nai malsawmna duhawm tak mai nangin mi chantir avangin a hmasain hnenah lawmthu kan rawn sawi a ni. Chutiang chuanin Lalpa tun hunah hianin i thu thianghlim zir tur tein kan inbuatsaih a ni a. Khawngaih tak maiin Lalpa min zirtirtu lei leh ka te nangin a i hman a, a hriatna finna te Lalpa kan tana hman chhuah theih a, i thu leh hla te Lalpa nihna ang taka puan chhuah theihna tur leh keini ngaithlatute tan pawh Lalpa beng lehlam a lut a lehlam a chhuak mai lova, Lalpa kan thinlunga nangin a chi anga mi i tuhsak a, Lalpa chu chuan rah duhawm tak a chhuah a, chu rah chu Lalpa midangte tana malsawmna a nih theihna turin i thu leh hla te rawn tinung turin kan ngen che a ni. Vawiina Lalpa. I hnena kan hun hman tur zawng zawng Lalpa i kut thianghlim ropuia kan rawn hlan a, chutih rual chuanin Lalpa kan sual kan bawhchhiatna chherhsian loh tam tak te erawh a thar a nangaina mi ngaidam leh tur chein engkim avanga lawm thusawi chungin chu zawng zawng chu i Fapa tho leh Isua Krista hming ka rawn dil che. Amen. Ka hma liat a bimbi tawh te ma chu aw cha hral Krista hral Krista ta he ma chu aw cha ta bimbi pathai pa keima ta sukha tawh ta reina vawn hei sela khazau chabi pathai pa thli sila Philipi mau chu noi ta loi cham pawl cha pho pa ba khana cha sina cha khana Philipi ba khana cha sina cha khana Bihrai thiva thauzana sipong tha chikina let e ta bihrai thiva thauzana ta sipong tha chikina ta ya Philipi ba khana cha sina ta cha khana um khazau chabi na thli si la Kei ca tala sa he Krista ca tlo ta thi cho hlo na cha khazau chabi re pi tem na thli cha bei ta bi bi nam ne bai chamo se amen Kei ca tala sa he Krista ca ta thi cho hlo na cha ta le cham pol ta Le cham pol ta kei me ca tala Hral he Krista ca ta hral Krista ca ta ta na cha hi hral Krista ca ta vo ta na cha hi kha maw hral Krista ca ta vo ta na cha he a bing bi le ta in hmu ke ta cha e in mal ke ta cha he ho tam ne chak ta mau to bau chikina le khata paul pi pi thina hmu pi ta mau to bau chikin le ta paul pi pi thin da kha he ho ta mane vo chak ta bible ta A hnupi cu zarei lei vawn ta pachawi ta vawrei in ta. Carasala si nau ta Damaska a tlo ci ta sokha ta khai pa va to ta pa chei pa ta phu vo khai ta. A leilia ta po ta a hnau ta sola sola na ta khaziai na to la chi ta pata o thei ta anau chu ta a bei pa hui mana cha ta ta a bei pa chu ta Jesu na to la pa he i cha Jesu na to la pa he i cha cha la sala thela khi lia ta nye te chatan chatan na to pa am cha bo cha o ta ta a hnau ta yu kha tai kha bo cha sala. Lui cham pawlah Hral Krista cha anal hral zui duak kha hei le te zari khang lai te ko cha lei cham pawl ta hral Krista cha ta na cha kha mi zin te kiri ko cha anal hral zui duak kho Krista ta a transform a change ta na cha no a thla ta na cha cha kir cha cha lei cham pawl ta hral Kris Krista hral Krista hral kho anal hral lia ta a vo install ta a vo paru khai ta anal hral anal hral lia ta Krista hral kha a vo ui thin da kha kha ma ni tu vem te khiri ko cha atama ta mau to cha bu ba kin ye te in vo re kha cha lei cham pawl tha ti che panhal ti pi ta Khrizi bi to la khrizi bi to la ta a cha no chi po ta patu ta auto ta pathu pa pua ta zelia ta kho ta tha ta pa zei ta a chan ye ta khrizi tha ku za lo te wo so ta am thi ti ta ta na cha cha le cham po la ta a rai hria pi mo cha cha Cho ta le cham po ta a yu nga hai nau chi ta e kha cha a cha nau ta Damaska khi la si ta Damaska khi le ta a sin la pi le ta Damaska khi tlo chi ta khai na wa le cha ta wo chu pa li ta kha a bing bi ta te wo re cha khai na wa te wa le cha wo chu pa li ta wo chu pa li ta po la cha a khu la ta po ta kha za o the ta kha Bible te ni cha kha za o the ta cha kha za kha za o the chi kha ma om ti kheri ko cha วอชูปลีตา看的วอชูปลี的，阿妈我啥的，木体可累的，真的是，啊，哼了咋的，啊哼了咋的，哦，啊哼了咋的的，这到这我到的啊我拉着卡毛，艺术那多了呢，一咋的，你占包的，可以把那多了丢卡，可以把那多了丢卡，艺术那多了的来来的我不拿喂。Naman da kimi cho naman da kimi cho chi de la ji shum to la ta ma ji shum to la hi mam nal ka ma ha nai ji shum da to la nam nam ma a khi ho le to ma si shum to lan da he ri tu ta re mam te ti ti u ne wo ri chi tu ji shum to la hi no a hlu pi dai ti hlu pi ma wa na chik te ma Jisu ma to la cha kho khi ta me sa kha zong bi ta Korin cha phu pa lia ta i nang lia ma ma ne chak ta kha zau wa au na ma cha kha zau pa thla pa na ma li ta pa na wi chi ma kha zau pa au na ma cha ta pa na wi chi ma ta cha ma um cha kia ta la na man ke ma chu drugs pari thei pa ji ma wa ta ke ma lia ta kha zau wa au cha pi ta kha zau wa au ta pa du cha pi ta kha je mo Jisu Krista cha ma ne cha tai ha ma ne pa cha ha cross le ta i ma vo pi la cha ri le ta kong sa na vo kho chi le ta a so bo Jisu Krista ma ta ma ta cha le ta cross thi sai ma ta ma ne pa cha ta i ma no chi to ta vo pu pi ta ma li ta vo pu ri si la kha zau wa kha zau wa au cha ta kha zau ta pa cha chi le ta a vo pu ve im cha chu no chi ke cha kha zau au cha ta pa du im cha na man kim chu cha kha zau au cha ta pa du im cha lai cha drugs ta pa ro pi ta pari the chi na chi na ta pa ro pi ta no i kha kha ki mau chu kha zau au cha ta pa du im cha kha Krista po wa o na cha Krista po wa cha ta chi ke la o na cha kha mo o na cha building ki ma chin au ki ma a cha ri khin hall ki ma cha ve instrument ki ma cha ve o na ba cha na man ki mi cha chi ke la na man ki mi cha Krista po ta pa du cha pi ta cha Krista po wa cha pi ta cha cha pari the chi na chi na ta to chi pi ta no im ui tu ri ko cha Jisu Krista im to la sa tan cha chu na thai ma ki ma context sa te to la sa tan cha ư cha wa ta le cham pol ta à le cham pol cha khri je na to la te khri je na to la te kha a chi se he je ka ma ta to a vo to la ta ta Jisu vo to la te cha cha wa ta Jisu ta a mang to te wa kha Jisu a to la na cha ta kha ko wan thi tu la wa hi tu le cham pol ta kho wan thin ve le cham pol ta Lei cham pawl ta Khrihzi pan a tawl ta Khrihzi pan a tawl tu va lei cham pawl cha Jesu ta ana a tawl na tha ti cha Khrihzi van ma ta avo chak si tan cha chu bu tai ma um i kho kha cha lei cham pawl ta Khrihzi van a tawl tu ta na man ke ma ho ji tawl tu ta mani tawl tu ta cha cha Jesu ta Apalo pasa ngai ko ta Khrihzi pa cha Jesu Krista so khazau pa so chai ta khazau pa chi sa chai ta cha cha Jesu ta Paula ta pa hal thai le ta Khrihzi ban to la kha Rom so kha lia ta I invest no cha Rom so kha lia ta ta vu phawa nei no cha Rom so kha to ta bo nan nau nau ji hlo la no cha chu no yu kha kha cha 嗯，这来着艺术的，给们人多了几个，那就是还是可日本多了个给们人多了几个的的艺术的我唱，可日本的唱位啊，那么这个这那么的给们说，你们报不接吧？还多了对比的，不是推进那进那个多了对比的，这你们报不接不知道，可是大报呢在的，他们呢唱太可来的，啊，他那里的国家艺术的们呢唱的等着做，那比他们嗯，未必他们呢唱的等着做。因这是谁来看？因这话的啊，多了对不起，就看，是就等于多了进了的，啊，我把那线的是来讲报纸，靠，比不听靠哪里的，我打等着，啊，比不听到的国家，看么，啊，比不听到的国家，那么是讲去了手机的，这连这的是老机的，对的，这导致就是不可安的呢，哪的？Sola solam tawa Damaska khili ula ta ana ala che vola bi che chau da ho da sola che chau mu da da ana ne da bi wo chau da che hon che da sola cha na thong da sa thong i da pati ni la kho le da ma za khai da to da ana ne da wo chau ne da ama le da phung phung ju wo da da sola cha wo bi ti ha da ben ba na ju no na man ge mi so da na le da i wo ri kha di ko cha sola Krista rau ta avo than na kha khi ta ma vo than dan ti khi di ko la Jisu ta la bi ma cha no Jisu wo thei den cha ra ni mrei kho yu cha ba ta na man ta ke ma so im pi thin thin no ta cha kha men pe mo ti khi di ko cha im pi thi thi no ta cha tha ti phei pe mo cha tha ti pa cha kha mo na man ta ke ma tem pi thi no ta pe mo cha cha kha mo Korin thon khat bung som pan bung som panga chang thum chang li ka lo chiar ang ha kho in pi pi thi no ta pi mo ko a pi mo cha chai cha kha mo de ki ko cha kho rei sala na wo ji jia ro ta ah jima ka chi ti korin ba ro le pang o 扎头人扎不灵的，嗯，是，高人帮我来帮我扎头人扎不灵的，梦吗？嗯，你好是，高人高人团卡蒙上帮啊，上通上里，谢了哦，嗯，啊，咩多在的，一摸说不在，一直吵不出背卡。Kha to ta Krista cha kha zau cha bi le ma ho ta i ma mau le ni se va ta thi ta pa bu pa ta u ta kha zau pa cha bi le ma ho ta nau tho na ta pa tho ta u ta A hmasa tirhkoh pawlan a thil hmuh hmasa ber chu eng nge kan tih chuan Pathian thu ang in Pathian thu zel ang in hetah Pathian thu ang in a ti em? Ruata a ti em? Engtia tih? Pathian thu ang in awlsam chuan ka let a nih chu Pathian thu ang in Krista chu Krista chu Pathian thu ang in kan sual avangin a thiat a. No. Isua Krista thihna chhan hi nangmah leh keimah vang a ni. Phum a awmna chhan hi nangmah leh keimah vang a ni. Kan tana Kan sual avangin a thi a ti. Kan sual kan sual a thihpui kan zat chu kan sual a thihpui maw? Enge a pahnihna a pahnihna chuan kan sual chu a thihpui chauh a tawk a tawk a ti lo maw? Enge ni le a pahnihna? A phum a ti a ti kem aw a phum a phum bo nghal a rim a chhuah tawh lo na turin sual a lan lawt tawh lo na turin a phum bo nghal a pathumna ah thawh leh na nun a tho leh ta keimah ri thati maw se thilhin kha ka hralh dan cha chu kan sual kha Kan sual aiawhin amah kha misual ah a inchhiar a, a pain misual i ni tiin misual ni turin chanvo a pe a, chu chu lawm takin a pawm a, Kraws harsatna awlsam zawngin a tawi zawngin Kraws harsatna a pal tlangpui a, min phum bawk sak a, a thawh lehna nun chiah kha nang leh kei nun thar kan neihna a ni. Pathian hming chu fakin aw se. Nun thar kan nei na ni. Chumi nun thar chu Isua Krista'n Pathianin a Fapa Isua Krista hmanga min pek a ni. Chu chu awlsam taka pawm mai tur, rin mai tur. A bak engmah tih tur a awm lo. Chu tak chu Tirhkoh Paula'n ka sawi duh lai tak chu Tirhkoh Paula'n ka hmu hmasak ber thil a tih chu ni. Chu chu Tirhkoh Paula pian tharna ni. A thil hmu hmasak ber A thil hmu hmasak ber chu eng nge? Kha kha ni maw? Isua Krista misual vanga tirhkoh pawh pawh kha ka aiawh thi a ni, Isua Krista thih ni hi. Ka aiawh thi ni, ka sual vanga thi ni, ka sual min phum boh sak a ni, nun thar a tho leh ta, Isua Krista chu a thaw lehna kha keimah nun thar a ni, van nun a ni. Sathei lo chatuan nun an min pe tawh a ni. Chu chu a thil hriat hmasa ber a nia, chu chu tirhkoh Paula pian thanna a nia, chu chu tirhkoh Paula nun thlak danglam tu a ni tih hi ka sawi duh. Cha cha. Chakhiat ala leicham Paula ta Hral hral Kris Krista hral cha thuhi na hral cha Jesu Krista a thuhi pa hral kha leicham Paula leta ava convert ta na sa. Na bu tu thai ma um ava convert ta ma tha thu clear ke ta. Ava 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 pasi tan sa. Ava convert tan sa. Cha ava convert va cha kha mo. Kha va ta ma va convert the tho. Leicham Paul ta kha mo. Jesuh te taw aw va a ta va kha la zal ta tuma ve no a na nie kho a ve a na nie ta ve ta na pa chu tu pa so la cha pa nau na ta hu le ta bi va cha o cha nga chi te na ta so la cha chi sa hal chin sa ta ma thai to la ti ta a ne sa ta chi ki cha nga ve cha sa la a be kha za ta kha za ta kha za kha va a va le cha vo la ta va ta vo ta na nie ta so la a to va chal ta chaho chaw ta nama bi cha chak tu he ta Damaska ka ke Damaska la tho ta bi cha chak tu kha ta in vo tu e ta ta a vo tu tu ta bi chang da ho ta pola ke chang da cha sola ke chang da cha pola cha khi tim to kha mo pin mo kholi kho a zal a lo a pi den cha a nye pa tan cha chu pa tu thai ma a nye pa tan cha i cha a vo nye pa chi cha ta Paul cha chi sathi pa cha na wa kha a nau le ta Krista hral kha automatically ta nei pa tan cha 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 ha ga bo thlan cha je bu wari te na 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 rei le chi ta kha wari te chua pa chi chi na Vok chu chilim ve a rei pi rei ve na video pa si pi cha tha lei te no a rei pi rei ka pi mo lei te vok chu chilim le chu vok rei spali ma hoi ron bal charu charina Kristan hal pa ina thi ho ka khia ta cha hal pa ina hal ho ka ta ina kho chu sa le pa le a hi rei mo le cham pol rei va rom bal charu na cha charin le ta Krista naute ma thi hor khi ra cha anan ra ta ima hral ho ra ta pa ima anya pa ta anya pa ta anya pa ta cha chu nya pa ta kha mo zal alo api apa ni ta na cha chu lu cham pol ta azal anya pa ta cha ma anya pa ra ta no kha ma anya pa cha khia kho Eng ber chu a rin a kha ma anye pa pa ri vori tu kha ma anye pa anye pa kho vori tu ri li chi ta kho Hi la. Sa. Thi hoi chi te. Na ma hrang na che khaza ka lian na che. Kristan hmai te mei te te i to te. Kha. Ho von thi tu. Lei cham polo ta angi pa na ta. Zebu te vore ta. Rom bo churun cha chani ta zebu te vore ta angi pa na ta. Chikhe la cha angi pa cha khi ho ma angi pa ta wa. Kolosa bo tho na cha tho ne te pa re te vore he. Kha ma angi pa. In nun na chu Krista ah in nun na chu Pathian Krista ah min thu thuruk in a awm ta. Kan nunna chatuan nunna Krista thaw leh na nun chatuan nunna Krista ah Pathian min thuruk sak tawh. Chumi thuruk sak chu Tirhkoh Paula chuan ka ring a ti, rinnin a vuan a nih chu, a ring a ni. Ngatinge tlem ka sawi bial ang. Chumi Krista nunna chu ngatinge keimah hnenah min pek mai lo, Tirhkoh Paul hnenah a pek mai lo, mi mi zawng zawng hnenah min pek mai lo. Pathian a duh tawh lo. Ngatinge? Nun hmasa amah an puiin nun Pathian thaw a pek kha Satan a thlem Satan a thlem a, a bum a, a hlo tawh. Satan a thlem thei. Mihring taksa leh rilru leh ngaihtuahna ah hian Pathianin chatuan nun a dah a tum tawh lo. Ama Fapa Isua Krista thisen min tlan a man a, min leh min lehtu a Fapa Isua Krista hian min thu ruk sak a ni chu. Pathian hming chu fakin awm rawh se, a va ropui em. Chumi thu ruk sak chu Tirhkoh Paula chuan a hrat a, a hla chiang tawh maw a pa hnau sia a pa hnau sia ka che va ta chawan cha ta lei cham pawl a cha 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 anye pa na cha cha anye pa na pa ni cha nam te enge ni kha i soi tur kha lo soi te soi ro le Krista chu nangmahni a a awm si chuan sualna avangin taksa a thi a ni. Thlarau erawh chu felna avangin Aw, Krista chu nangmahni a awm chih chuan sualna avangin taksa chu a thi ti. I taksa kha Pathian mithmuhah a thi tawh ti kha pawm rawh. Pathian mithmuh a thi. Mihring mithmuh ah chuan a thi lo, a la thi lo kan la nung. Mahse Pathian mithmuh ah chuan a thi tawh. In thlarau erawh chu engti ti? A nung a ti em? Aw, in thlarau erawh chu nung, khawnge nun? Hetah nung lo, Isua Krista hnenah nung, Isua Krista thuruk hnenah nung. Keini erawh chu a nung tih kan hriat tawh avangin chu chu kan ring a ni chu. Engti thiam em? Umm, chu tak chu. Tirhkoh Paula nun kha ni ta ni. Tirhkoh Paula keimah Krista, nun Krista a tih kha. Nun Krista a tih kha keimah erawh chu ka ni lo a ti leh si kha. A dik em? Aw. Nun Krista, nun Krista a ni, mahse keimah erawh chu ka ni lo a ti. Ngati nge taksa awm ta ta? Taksa thiah khan nun Krista kha a inbet thei lo, rinna chiahin a hmu, a hmuh fia. Chu chu rinna awmzia chu a ni. Ni matuk thai ma, aw, chuan za. Nama liata hrau Krista vaw tlo aw ta no, nama liata hrau Krista vaw tlo aw ta no, na na beisei khial no, su thai ve. I hnenah nung Krista tirhkoh pawn nung Krista ka ti lawm, nung Krista awm hlei nem te, nangmah a thleng tura i i ti chuan mah a thleng lo ang. Nun Krista i nun i Krista i nun chatuan nuna i nei i a awm a kha rinnin va pawm ve leh khan nangmah i taksa erawh chu Khami i va pawm a chia kha chumi Krista nun chuan nun mil chuan nun ze dik chuan nangmah erawh chu ke i pen thung dawn a ni chu. Chuthiam em? Chu chu rinni kal dawn tih nia ni chu. Aw kha tak kha ni. Keimahni a thleng tur hian kan ti thin a, a thleng thei lo. Keimahni a thleng sela maw? Ah, bur sen chi pakhat nen kan thleng daih ang maw? Kan thleng daih ang. Safar zual hunah chuan a rawn thleng kan la leng a thleng leh kan la leng kan thleng Pathian pawh min pe seng lo ang maw khatiang kha thil awm dan a ni lo Bible zirtirna pawh a ni lo tih kha kan hriat ngai ti tih pawh rei teh. Umm. Aw, Jesuh Krista thi ta a vawhra hi na cha va ca. Isua Krista thi a lo nung lehna chhan chu mi thi tawh sual kan sual zawng zawng min thipui tawh chu chu a thi tawh a, mahse a mihring tak erawh chu kan la nung avangin maw kan la nung avangin mi thi tawh in a thipui tawh sual khan a taksa kha la nung chauh avangin chumi a nun chu mi in Isua kha ka sual min thihpuitu maw, min chhandamtu, ka sual aiawhtu a tih a hriat theih nan mitthi tawh a thihpui tawh sual taksa ah mihring taksa leh ngaihtuahna ah mihring rilru leh ngaihtuahin a hriat a rin theih nan mit a thihpui tawh taksa mi sual taksa kha mitthi tawh kha mitthi tan a tihna awmzia a nia, mi nung tan tihna a awmzia kha a ni ta a ni. Pathum thaima i kha kha cha. Cha cha. Kha kha le cham pawl ta a rei kha le cha. William for te na. Um. Vorei te vorei thlu ve tin cha cha vop cha thai la. He la cha le ta mi san na se chakhi chare ta vop ha khai le mara le. Ya wa chi ka ta. San ha te vorei cha sala. Um. Khi tam chu vori chu nei chu bi vang mi chu. Um. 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 Mi pakhat awangin thina a lo awm a khawvela. Chu mi pakhat a ti chu tunge? Adama ani. A dik em? Aw Adama. Adam awangin mihring an thi. Kan duh emaw duh lo emaw kan thi dawn. La thi lo mai la kan thi dawn tih kan pawm. Kan thi dawng tih kan hre chiang a ti nge mithi kan hmu tlat a a dik em? Mithi vawi khat mah hmu lo mai hmu lo ta ila kan thi dawn tiin min hrilh min hrilh mahse ziak awm mahse kan awi thei lo. Nge tinge kan rin mithi mithi kan hmu a kan chhungkhat thi te kan veng te thi mithi kan hmu nual tawh a chuvang chuan chutiang tho chuan mi pakhat a dam avangin Thihna lo awm ang khan mi pakhat Isua Krista, mi pakhat a dik a, mi pakhat Isua Krista vai nunna lo awm tawh. Chu chu a sawi duh ta a ni. Isua Krista hi a nung tawh tih hi, vanah a lawn chho tawh tih hi nang leh kei chuan kan hmu khen lo mai thei. Mahse, Apostol hoin live in an hmu. Maw? Live hi an hmu a, chumi an hmu An hmuh tak tak a ni tih a chianna chu evidence in Bible ah min ziah sak a, chu chu tirhko Paula pawhin a hmu a, a ring ta a ni. A ni le, nang leh kei kan ring thei dawn lo mi? Apostol hun live in an hmu a, aw, keini pawh a rawn kal ve dawn an ti. Mahse, in tan awmna siam tur hmun siam tur ka kal dawn, ka lo kir leh ang a ti. In tan hmun sim ka lo kir leh ang a ti an hmuh lai hin maw an hmuh tawh sa chu Bible ah an lo ziak a mi tam tak an ring keini kan ring thei dawn lo mi a kha pawimawh mi pakhat a dam avanga thihna a awm che chuan mi pakhat Isua Krista avanga nunna awm chu nge tinge kan rin lo na chhan tur chu chu tirhkoh pawl an ring. Chu chu nun thlak danglamtu a ni, Krista nun a ni, nun thlak danglamtu a ni tih kha Bible min hrilh dan a ni. Tam tak sawi tur a awm le, chhiar rawh le. Krista hnenah khen ve in ka awm ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah a ni zawk a ni. Tin, tu pawh tisa a ka nung hi rinna a nung ka ni, Pathian Fapa min hmangaih a ka aia inpetu rinna ah chuan. Krista chuan Krista chuan ka thi tawh khenbek a ni tawh tirhkoh pawl an ti khenbek a ni tawh tirhkoh pawl khan a pawm a ring a ngiap a Krista naute khai pa ve i chahan a takawh ka ziam a nam an keimah te ta thei tir ve i chi salu pi ji te ta thei bu ta thei ti no noi cham pawl ta Leicam pawl ta Krista hna khaipa nei cha i thi he na ta. Leicam pawl ta Christ Jesu Krista keimah va ta khaipa na kha leicam pawl ta keimah cha na khaipa e chi sarang ko ma kha keimah chi sarang ma tu ka zong bi rei bi ta no ka zong bin thli bi ta Krista hna ti khaipa ta ta leicam pawl ta Krista hna ti khaipa ta leicam pawl sai tlan focus in moi tho ta cha vei no leicam pawl ta Krista na di khai pa te khi tala. 那么给不出，你们得喝茶，这是没参考的噻，你们得喝茶，一天那个，来第高玻璃啊，天那门也是这 Nun Krista kan nei thei lo na chhan chu nga tinge kan tih chuan Nun Krista kan nei thei lo na chhan chu nga tinge kan thihna hmun hi kan hre duh lo. Kan thihna hmun kan pawm thei lo. Kan thihna hmun Krista hi kan hmu sit a ni. Ha. Krista in tawla tan cha chu patu thai ma. Zu na ta kha va ta ma Krista cha hrang Krista cha ta ma la pa thei ve. Krista hrang cha ma ko pi thei ve. Krista hrang cha a ma kha se ma khau thai ve ndi khela. Kha sa tam thi no su Krista cha ama thi no su cha ta Messia bo pi khala ama zal thi ve tam cha. Na man ki mi so. Le cham pol de ko cha cha ve au nong ai ko a thi na mun a chiang. Ka thi na mun Krista thi hi cross thi hi ka thi na mun ni. Ka thi hi to lo wang. Kum khoi ka thi hi to ka thi na la ma chuan ka kir le to lo nga ti ti ko pol chuan chu wang chuan nun Krista kha nun Krista chuan anun kha a thak dang lam se ani voi khat in thak dang lam kha voi khat in transform kha atum ani lo adam chung in Krista chu kaman theida long mo tin ko thin ti ma se a phalo phalo ma se anun chu Krista Krista na in zom to nun nun dang lam kha lo nei ta ni chu wan chu tir ko pol chuan anun a thi na mun a sia nang le ke chu kan thi na mun hi kan sa du lo kan hai tlat no kan ngai sak du lo mo kan thi na mun ai in enge kan ngai sak zok rui lo le khovel nom chet nom chen den le nom chit bol na mo chu chu cha kan thal hel zok khovel ro sum te in le lo tha te ram tha te kan thal hel zok ta kan thi na mun hi kan ngai poi mo tur ni kan thi na mun hi kan kan tha chiang tur ni in pan hau sia mo kha wa ta Krista thau mi thi ti ve im thi ni su Krista hela ima thi kho ti ve no ima thi ni su Krista he khati na rai thi sila ima thu ima thi ni su Krista he kha cha im ba lo le sila ima cha ta thi tu te le mi thi khi he ni anal di ko la anal kha na khata ki ma lia khata anal kha na ma khata sa Krista kha ki ma lia ta khi dem to awa activate li ma ten cha chu a signal apa tu li ma ten cha chu no i kha kha in ro kha cha wa ta naman ta ke ma thi ni su he Jesu Krista na cha khai pa ta cha na i ma le ju khai pa i ma le ta khu kha ka sual ti to su Krista wan mi fel ka ni to kan ti ngai mo khoi takin kan ti ngai chu tiang chu tiang chu tiang bok chen ti ko bon chen Krista wangin ke ro chu ka ni to lo ti kha mo kan nu chu Krista ni ke ro ka ni to lo ke ka ni to lo Krista nun ani khoi takin au chu pui khovela chu chu rin om je ni ta ni au chu pui au chu pui ma ma mi hring mit hmuh chuan mi hring ngai da chuan mi fel lo mi tling lo inun hlui te i past life te i thil ti to te o ani chu kan oi thei lo kan ring thei lo an tiang che ma se tu na tang ro chuan nun Khri nun Krista kan nei to chumi nun Krista chuan keima nia siam tharin kan lo om to mi thar kan lo ni to rin nei mi thar kan lo ni to chu chu nang le ke keima ta ni kan nun na dik tak ani tu na khowela kan nun hi chu mo ara don kan taksa po vai vu ta kil le don mo tu na kan dam lai ngei po khowel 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 thil chi hrang hrang in ai chiat thei ni cancer ei che thei a hri chi hrang hrang ei che te thli pon tui pon a chi thei vek ama chu nun Krista ero chu kan taksa hi vai vu ta kir ma se anun kan nun tak tak ero chu Krista a nun na mi pe tu a kil le don ni chu chu van kan kal thei na tu chu ni chel le he na chu van kan thi na mun hi kan hriat chiang angai tu na tang ero kan thi na mun chu chiang u Ma corona ji wa ta ta ita na mi tai chu ta Krista na ta mi ne ta oh mi thi na ta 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 oh kan nu pum chung kan om lain mi sual kan ni Davida chuan ati Sam songa pakhat changa dal Davida chuan kanu in sual min pai ati thu thlung thar la ni lo Kohhran la piang rih lo, Tirhkoh Paula dispensation la ni lo, Tirhkoh Paula term a la ni lo. Tirhkoh Paula term ni hma chuan Lal Davida chu kan nu chuan sual min pai tih a sual awmzia a inhmu kha kha kan sual nih phung sual tobul maw original sual kha min hrilh duh a ni. A tanau tim rih kha duh kha maw lek chang pawl dik kuah cha lek chang pawl ta vawr ri dik kuah cha. Mauling na le ta i hla nau chuk ta Krista cha ta kha zau kwep chan cha ta Krista hma so po su Krista hma ta hraw ni le tin ping ye ho mauling yu hna chu ta ngai tu te u sual thil kan tia kan du na hmun hmun a kan kala kan ei ina kan du zawng kan tia kan ngai dan kan khawvel a kan du dun kan tal kuala mahse chu khami lai khan maw Pathian hmangaihna chuan Krista a kan sualna kha min ngaidam tawh. A bing mah rih thai ti maw se? Min ngaidam tawh! Kan lo hre lo mai mai ni kan chanchin hi maw? Kan chanchin hi a ropui zia chu in vawk pahnih li va cha kan lo hre lo mai mai ni min lo ngaidam tawh. Kan sual ai min lo awhsak vek tawh. Kan ti thei lo thil te min lo tihsak vek tawh. Chuvang chu nun Krista hi i duh em? I ring ngam em? I pawm thei em? I pawm thei leh i ring ngam phawt chuanin, i thihna hmun Krista i hriat phawt chuanin, i hrechian phawt chuan, i ngaiven phawt chuan, i ngai pawimawh phawt chuan, chutah i inbel phawt chuanin nangmah ah nun Krista hi a lo awm ang. Thlarau Thianghlim chakna hmangin nun Krista engtin a ti? Lalchuan, Kei kawng leh thutak a ni, keimah lo kal rawh. Keimah ka lo chu tumah pa hmel an thleng lo. Chuanin nun Krista nun chatuan nun min, min petu Krista nun chu rin neiin pawm ila, rin neiin vuan ila, rin neiin innghat ila, tah chuan Thlarau Thianghlim in nun Krista awmzia min zirtir anga, min hrilhfiah anga, kal dan ka thiam lo Lalpa kan tih chu kal dan min zirtir ang maw? Chu chu nun Krista awmzia kha enge ni? Lei cham pawl ata hral Krista a nal liat a, a vaw thlan a da kha in vawk rei khau cha a cha cha a tlakpui te in vawk rei cha sala hlu pi rei a awih ta a pha kaw ta sawp chhup nal li ven ta zan hia kha kha ma chu zan hia a ta na ta mi thlem chan nia kha ta palo la a vaw la nai ta thlem chan a ta i cha cha nam hrui lia kha ta rei ho wa kha pi mo ko te pa na nai te vawk rei cha sala a bein bi ma phan ta kha ta ma pa seng ne se bini tu ta hral Krista la pilia ta hral Krista ta im hral a nau chari ta thlapan nau tu ilma thi no nia pan ta Krista im thi ni su len heta im hra thla thi no ta bei ta bi nam ni pi mo se amen so hi ta la mizi dua ta thlachana nei pita tama le di ko cha tabia thlachan subject kha tlai ma la hi aw ta sala pasi pi tem cha lei chota A beiva i thi na su na chang hi ta. I thi na su nam tan chang hi ta. I hau no va su cho. I thi na su cho nam ma cha chi ta. I hau na su cho nam na cha. Thi na ta hau na nam ta keima ta i thi thili va nam tan thi khe chi ta. I thi na su cha ta nam i hau nan cha. Ata ma to di kule chok pan hau sia. Sawa ta thi na su cha nam tan si khe khai chi ta. Thi na su la ta pangai kha ko na hral na su la ta na chi mi na ma hral dang ngai ta ko he ki mi na ma hral dang ngai ta ko ho ta i sil ma thi no ta na ma hral he i cha khal chai na ma hral he pe mo chai na ma hral he hral ta wa chai mo si na ma hral he i hral lo chho du ta na chi ta mo si ta ta be le ta a hla pa thi na thla cha na ma le ri pha che na ta lin bi ri na nei pi ta pa khu pa nei ta thla cha pi ta i cha to cha a chan la te bi su kha na kha a ro tin ve yaw cha se hallelujah hallelujah i tho pa to su ve okay hallelujah hallelujah Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Abeipa ning ya chi na si na phan na si na ta si. Oi na thi na su na ma Krista ma nia chai chi ta. Na si le cham po la ta. Amo le va thi khei tu pa na ta pa bu ha tu pa na sa na thi tu pa amo ho. Oh cha mo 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 amo amo mo mi tu cha cha ta. A rau po pulo si tu si khabon nai ta. Krista rau chu nge pan ta patu ta si sale ta rau rau chu ta cha sala chi hen pa sa ju tu la Krista cha ni na cha ku ma ho bi ba mo ta mo ta na he he na bi ru ta ti ji he be pa se khan ti chi su la pa ba be pa ni si al ko na pa na kale ding mo re si be pa im ji do re tu pa thi tu ji do lian sa O na mo ta mania pa rau la bi na ya pila. Ema ti na su Krista bo cha chi ta. Ema ra na su cho kha ko kha na. Na mo cha ta pa ha sia ta. Ema ra na Krista ra na ta su na me se me ta. Ma le na su le ta do thai cha kom bi na ma ha na Krista ha ma. Sia na pa thai na la chi ne ma tu bu le ma thi na na bi a se ti ma re se. Yes ai ko ta na ta bi na ni na pi ni na pi me. Amen. Hallelujah. In program si tua ni a sing ku le ma sa wo sa. Sa ji do tu so bo su Krista ma sa. Amen.